se ni thil ton mak ziak tu rote a mar tuna ka thuran zia tur hi kumsang ni som pako kuma thingtlang kho pakhata nurse se ni kanlam hnai tak thil ton ania amak ve kho mai thu ma nei du lovin keima tonangin kan soi mai ange kumsang ni som pako kum kha nia me thlatran tirani Mizoram kho chaklam inzale tlem vel khuwa chuan ka na thar thok tur chon ka kala zandariat vela an khuwa chu ka thlenga ka thlen hun a fu chi alo bok nen an VCP bak chu min lo muak tu anom lo bani sub center kiang maya ka omna tura an sak ina chuan ka in vom lut ve roi maya an VCP po chuan motor ron chuang chaw om sia jing lama karon leng le jok don ania tin min ho san ta ni kain turan sak chu alian thaviu maya ma se an sak zona chu alarei lawani ti hria takin current thrui te chu ain jam nok viu mai bok tin a chunga chuan pindan pakhat om ti lo chu engthil danglam ma om lowa ka thol nuam viu mai ka thuam hnu le bungrua po chu rem fel lem lo chuan kamut bu chu phorin mutna chu ka siam sok soka ka chaw deuh bok nen kamu hil tamai ani jing khowal hima chuan ka thowa ka bungro na yang ang te chu karem fela chutia karem fel mol mol lai chuan kota tong thom hi ka hreta rang takin kongka chu ka honga kota chuan no pang fel to tak mai kumnga tanga kumsari vel tur sa thalam pang mel pa rak mai hi no dinga boya engei duwa kan tia no pang chuan engma tin min chang maya kain dai lo nen miron puila poisa ka peyang che ka ti ta ni chu no pang po chu phur takin ron lu ta alano panai na tha chu a thareu phian mai le ngal a ming chu ka zo ta ming thasanga ani thu cha min chang ta ni chule poimo zual min ti zo nuwa chuan poisa chu ka peya min ho san ta ni jingdariat vela chuan VC te baka oimelama tang chuan anon kal nak nak maya in thasung tak hian kaumna tura an sak in chu du thu sama anna zolo thu tele a hriom don chuan mundang kan zon sak mayang che ti te chuan an soya ma se a hriom lo thu chuan ka lo chang ani an zinga pakhat lo palutuk lo ti hriat tak mai ma se melza omzet mai chuan keini yang thingtlang khuwa hi chuan nitin office han kha angai lem lo wa jingdar ku atanga tlaidar thum han ti hi kan na thodu hun ania wangin kan man meu thin lo wa chuai chuan office athana nitin honglem lo hian kan ma mo huna ko theiten omla kan tangkai pui zo kang che hatia thingtlang nun ka ngai tuwa adik po kati viau mai chule poimo angte kan hril zo nuwa chuan min ho san ta ni kan na thona hi kan khuwa tanga a hla tham ba ka mel thiat pakhat te ma ka nei ro bok nen a tran tira chuan a hri om ve viu maya thingtlang khuwa ngang ani boka a zaw lo ba ka mihring an tlem bok nen reilawa chuan ami cheng te po ka hre chho ve ta zel ani mi khual an duat thiam bok nen nuam po ka ti chak viu maya an khuwa hi tlang chi pa umania an khoram hi a that ba ka kong an nei tha boka khodai lok loka chuan zikhlum mun le tomato mun te an siama a hral hun alo thlen hi chuan sum hi an rut le tok zela hemi khuwa ka ma tanga kumhni na alo her chua mi chuan keipo chuan hriat lo reng ka nei to lowa ka thian kom ve ber sang te zikhlum mun kianga chuan zikhlum mun chu ka siam veya anuam po ka ti viawani thingtlang lama hi chuan chhun lama hian na hi an tho deuh veka wangin a re thei hle maya he tianga zikhlum mun ka siam china ero an khuwa chu nuam ka ti tak zet to a zan lama chuan tlangwal engemaw za an ron lenga jingma taka ron kal lein thingte min e sak le thina tin keima chaw om ka nia wangin an khotlang hruai tu te chuan engemaw ka to takin tin a kha tokin an ron kal renga engkim chu ka tan chuan anuam viau mai kan soi kai lukanga ka thlen tu ka no pang fel tak miron pui tu
ming tha sanga in ti kha khamituk ba kha ka hmu to hau lova kamit mei kual thin na ina chin reng ka hrelova huna liam ve zela ka ngai tu na chuan re om bik lem lo trum khat chu ni lai zan ania ka in leng tlangwal te an hon hnuwa chuan ka room kongka chu thata ka kalin kamu maya chutia kamu hlotia chuan chaukalama chuan mihring pen thawm hi ron chhuaka bungbel chu atla le ral ral thin kongka chu ka kal nge ti ka hria kaum na in la du thu sama la sak zo ani lo bok nen ventilation ate chuan thing phel an kil bet veka polam tang chuan lu thei ani lova karil ru chuan a hlau lo em wang ni mo chu thawm po chu a re ve le tamai ani ke po chu kamu zui ve le maya zanda ni vela chuan thlivot deuh mai tho heu heu chuan kamu hil chumin kai thowa ka tho chi chuan ka pindan kongka loin hong chu ka muta ni ka hlau mai ba ka mak chu ka ti viau maya ka pindan kongkhar hi a chung lampanga pereka in kila a kongka hian thir zai an phua pereka vaba mai tur chuan an siam ani han phel mai mai chi ni lova khuma chuan kan thuwa chuta pindan kongka tanga lang thei nge tura ming tha sanga kal chu ka va muta ni karil ru chu a thobeng huaya ming tha sanga chu hautum chuan ka tho chuaka heta hi chuan hlauna reng reng ka nei to lovani chutia thinrim deuh taka ka va tho chuan ming tha sanga chu alo om hau lo maya kongka le tukber chu pakhat mai in hong lova kamut dona ka kal ngai ngai ang khan ala in kala bathroom vel chu kanen kuala ma se engma ka hmu chuang lo mutle mai ka tum lai chuan ka pindan kongka chuan ming tha sanga chu alo ding reng mai ka va hmu chi chu rang takin alampan chuan ka tlan pheya ka beng pop mai ka hau sui boka ma se voi khat po tong lova a in thiam lo mel hle maya ke po chu ka in thiam chi lova thadeu tak chuan ho tur chuan ka tia ani po chu a chuak zui ve tamai ani ani ho hnuwa chuan khuma chuan ka ming renga aum dan maklu tuk chu ka ngai tu le ta kha le chen kha khoya nge aum bo ti le eng tin nge engma hong lova aron lu thei te chu ka ngai tua thla mai ani anga tirin na chu ka nei man ma se ngun zo ka ngai tua chuan ka pen laia om dan vel te kha ka ngai tua le ta thla ni chi chu ka ring ta lovani zinga a chan chin hriat nge chu ka tuma kamu hil zui ve ta bok zing khu alo var nu rong ka bol zo nu a chuan sangi ka thian nu chu kan phona ani po chu aron chho ngal thuaya amai ro chu ming tha sanga chan chin zo ka tum lai chuan an VCP alo luwa wangin sangi chu choi tur chuan ka soma VCP hon nuwa chuan sangi nen chuan cho chu kan neya sangi bula chuan ming tha sanga in ti ka thlen hlima min pui tu ma se kum chuang ka mu le to lo ni zana magdeu maya kaina aran lut ta chan chin chu ka zo ta ni ka mu dan le aum dan te ka soi nuwa chuan sangi chuan makati mel viau maya sangi chuan ming tha sangi soi chu kumkal ta mai khana thia a thi dan la kha a chiang nial lo viau mai tuna yom na muna nge hian an chung ko in an oma ma se no pangte si kha magdeu mai nen ok hluma ai no hlumna tur hrui la kha khan chuka asui le ngala no pang tan sui ngai na om hau si lo anu le pala an fe bo dei bok nen engemo puitu omani chu kan ring thu mai tin kan khom tirata in ok hlum hi kan voi khat nei na ani bok nen khotlang chuan kan hlau hle ani ma se atha chuak emaw chu tu man kan hmulowa kan thla angam thei ngang lo wangin aino hlum na in chu khotlang tang rualin mani mai khan kan thiat ani hatia thilom ziaw luk taka ka ngai to hnuwa chuan ka hlau thar hle maya kain lua po chu lua zui ngam to lovin mun tanga kain son ta dai ani thil mak deuh pakhat om le chu nurse kan nia hetiang thil hi chu kan tong fo mai ma se khatiang ema min tham na tu kha khala tong ngai lova kha thil zet kha chuan min tham na hle ani ka thian pa thla ka mu
kum sang ni som pathum kum kha nia fara tlak tam lai ani kan khorama hian fa hi tam hleya ara hun lai phe chuan sa hi an ron lut na sa thin hle maya fara lai hi chuan mi pa to phot hi chuan sapela kan ria lo le thangkam ten kan chuaka kan hlo cham ngai me ulawati thei keile ka thian pa ngaya po kan tan ngai te in kar thara bung mun rama rialu chu kan tuma ma se ka thian pa ngaya chu adam sam lo wangin kar lo thar chuan keima in bung mun rama chuan kariak lut ta ni ka thian pa chu ngai tu omani lo wangin itam ve le a iron lut ve mai don ania te in thadeu chuan kanin thla bung mun ram hi kan khorama chuan a hlapol takanina aram hi arem ba ka bu hian angai hle thina anei po kan nei jin ber te zinga mi ani hial ome chawhmadar som pakhat bor vela chuan bung mun rama chuan ka om wang towa engtik nge ka hlotlin don ti chu ka hriat lok bik lo wang chuan buk chu tui hnai deuh taka thadeuh takin ka sa thingpo ka phom khol hnem viau mai hetianga a tul ka ti zo hi chuan khuwa chu alo tlai viau to maya sanu te bikol pain vahrit kai ka tur chu ka zong ta ni reilawa chuan khuwa chu aran thim ti tia vahrit kai po chu ka mu ve ngal maya vahrit chu ka ka fu lai leng boka zon boi ngai lem lo chuan ka thlang maya chuan tlata ni atlai deuh to bok nen sanu po chu zong zui lo in buk lam chu ka pana buk ka thlen hnuwa chuan vahrit chu ka pua sok soka a thim bok nen ka pua zwa maya ka chuan khai chuan zandar sari borvel ani hial to ome vahrit sa ka chhumna kianga chuan cho chu ka chhuma sa le cho vil pa chuan mei chu ka aya mei ka ai lai chuan ka buk chhak loka thil hanri sar chu ka hreta sa ni ka ring maya ka lait le silai chu ka chu wata karin hnai chil to bok nen fim khur tak chuan chumilam pan chuan ka kal chho ta ni thomom na chu lam thum vel chawin ka thleng to lawang tia chuan thom chu are ta mak mai le kalai chuan thomom na lam chu kan chhuna kalai chhun rual chuan mi pakhat hi thing phena chuan tlum lut zuk mai tungei nei ti le thom po dim nu tuk to lawa chumilam pan chu ka ruala kanin hnai chil to boka ka thleng ma viau mai a hmun ka han thlen chuan tu ma reng ka han hmulowa mihring po ka hmulowa sa po ka hmu chuang lowa tin engnu ma alo om lowa kamit vai ni chu ka ring viau na in kamit vai ni chu ka ring bik lowani makti ang reng tak chuan buk lam chu ka hoya ka let le taringot mai chutia ka let tia chuan buk kot ka zuk en chuan buk kot mai eng thlara chuan mi pakhat lo thu hi ka zuk muwa alang chiang lo na in ka thian pa ngaya chu ni nge in ka hria ani hi adamanga aron kala nianga tiril ru chung chuan man mu ang reng tak chuan ka chuk thla soi to angin buk le thom ka hriat na hi ain hlat lo bok nen ka thleng thlama hleya buk kot ka zuk thlen chuan ngai te ai mo midang emo chu ka mule chuang hau lowa karil ru chung rila chuan ngai te chu a thalo viau ani chu karing ani ma se a tak tura kan ngai toero chuan karing phal chi bik lowa ril ruwa nget lo tak chung chuan cho e chu ka siama cho kai lai chuan ka mei chhemna kianga vahrit ngum ru tlem lo tla chu ka hmuwa ka cho po tlem chu aloin khor chuak nge ni ka ngai chu a thalo viau na in ka ngai chu ka ti thaluya zanria kai zo chuan karil ruwa min kap tu chu alen e ma wang chuan kamu zui ta ni ma se kamu hil thei tlat lo mai zandar som pakhat vel bora chuan ka buk thlang atang chuan thing han tlori hum thom hi ran chuaka zana chuan tu ma in thing ang ki don lo ti chu ka chian mai ba ka helai ram ria to hi chuan ram huai thing ki thom hi chu kan hrazia thina lautina po kan tin lem lo karil ru ngai tu na ta chu min la chuak thei chuang hau lowa mut loi chu kan tum ngia la ma se kamut thil dona piang chuan min ron au tu om tlat hian ka hre thina ni uluk le zuala kan ngai thlak chuan thom chu are le dai loi sia
chung thil chuan min ti mu hil thei ngang lo wani khowa don haya chuan kamu thei lo chu ka tho chuaka thla chu alo eng viau mai chutia ka tho chuak chuan bu ko ta ka mei chem lowai tu bu ka chua san ruala muang changa in sa cheng chu ka mu ta ni man mo tak chuan ka uma akal muang viau na in ka pha khau lowa bu ka tanga thui po ka ma chuan ka hlau pel der chu ni mai bu ko ta chuan ka let lea ka mei lola al thalu tuk ba ka thing thar lawin tu chu ka muwa ka chu anwam thei tlat lo mai khuwa chu war se hon mai chu thain ka hreta ni bu ko ta chuan khonga war chu ka tum ta mak deuh main khowar ma deuh chuan ka naram khok rum khop chuan ka minga meron aw thom chu ron chuak ta ni kha zit kha chu aring ve khop mai thoma re rual chuan ka buk lampan chuan ngai te nge mei chu ron kala a man mo viau mai bok chak tak chuna ron chuka ka buk chu aron nai zela ate tiala aron thlen ma deuh chuna bauta ni ka in siama rang tak chuan tlan hnirin kholampan chuan ka honga khodai ka thlen chuan kan khotlang wal pahnih kalampana ron tlan hlok te chu ka muwa vela ta thian dun chuan ka thian pa ngai te hanat viau thule ka minga lam mula wanga keima ko tura anon tlan thu te chu min hrila rang tak chuan kholam chu kan pana khuwa kan thlen chuan ka thian pa ngai te chu alo chaw to hle maya akuta chuan ka vuana theilo chuan miran mel trok ka a chat thla zui chu ni mai ngai te kan vuiliam hnuwa chuan hun thol chu ka zong ngara ka du thu sam chu ka muwa anupui chuan ti hian min hril ikal liam hnu tia tang khan ungai te khuwa hi na men lo mai na ron sika thi asual chu ani zui maya ni jana tang khan ni ming hi alama zanraya khan vashit ngu mai chak thu te soya jing khowar ma deuh khan a thi ngei tur thuran soya a thi ma voi khatal mu che hadu thuran soibok chu bo zuin vel ta thian dun kha karon tir ta ni atiani chutiang thil ka hriata ka chuan zan tran tira ka hong mai lo te kha ka in chhir viau maya ma se ti thei engma om to si lo ram huai ka phur he thil hi an ton na halare lawa kanu aizola tanga ron ho konga ka hruai tuma ka thil tonani kanu hi December ni sompariat khan aizola kala akal chan hi damlo na wangani aizola mas man ngal maya tuma wangin sumo hone na tur lampong ai tu lem lawa ma se ainen tira mas ma chuan aron hole thei lo maya khozo lampang sumo chu alo ful to sia khuwa mas man ve nge du wangin champhai lam sumo aron honga kan khuwa tanga kem somvela hla hian national highway oma chuta chuan aizola tanga kan khoron hong champhai sumo chuang hi chu an chuk mai thina kanu po chuan chulaya chuan chuka tum thuran soya helai kan khopeng anon thlen hian zandar khat borvel ani to ome kanu chuan tui chang anon thlenin miron kola kan khopenga chuan milong ngak mai ro aron tia ka in siam soka khuwa chu avot boka thuam no po ka hnem viau mai zandar khat pela chuan kan khuwa tang chuan ka chuaka ka hlau deuh bok nen ka tlan chak ang reng viau maya reilawa chuan peng kon kan ti hmun chu ka thleng thla waiting seta chuan mei zial ka chu chola kanu chu kan kola ma se atlang thei reng lo ni chu signal om lo na an tlana ni ka ringani man mo tak chuan ka tlan chhun zum leya ling singo kan ti mai ka thlen thlak chuan dai chu alo tlana sa hleya atlan chak hlei thei meu lovani parina koi ka thleng thla a koya tak chuan mei chengo wing mel fai tak nulian lutuk lo mai bia lampang hi lo oma min lo phara ama chuan danglam na om ran lo boka abula chuan ka ding ve mai ani chunu chuan ka kalna tur min zota ka hril hnuwa chuan be thla ka du ve thu chu asoya keipo chuan arem lo na ka hriat lo wangin chunu po chu bike a chuna ron lon ve ta ni chutia aron lon kai chi chu ka bike chu ari trot theya
a hmel nai chuna rit ka ti khop mai ka ring hlel dewa ma se ka hoilet le po chuan alo pa ngai viau sia kan han tlan thla chu nu chu rit takani tlan po tlan chak ngam lowa reilowa chuan thil in hnuk ri hrui hrui thawm hi ka hria ka dinga nunglam chu kanina ma se engmah thil danglam chu ka hmu chuang lowa ka hlau thawng nu tu ka ni anga tin keimah le keimah chu ka in fui sok soka ka tlan pui le ta ni reivak lowa chuan chu nu chuan miron kuwa fall viau mai bawk tuimuk kan han pela chho zawngin kan tlan chia tia chuan bike chuan min zo tatlat lo mai le ka bike chu a ding thei chuang mi lowa chho zawng chuan ka ti pawh ni hauh lo chuan a tlan zut zut maya brake kan hme ngel pawh chuan a tlan chu a chawlh phah chuang lo ani chuta ka ngai thalo chuan ka bike glass atang chuan ka mi phur chu ka nena chutia kan in chia chule chu nu lian vak bik lo chuan a ke chuan lei chu lo rapa a in tlokal zut zut mai ni chu a rap satlia hi ni lo phatak hi ni ringota ka bike chu kan race waka ma se om zia chu nei thei reng reng lova ka bike din le din lo te atlan chak le tlan muan te chu ka thu ni hau to lo ti chu ka chiang ta viau mai le chuta kara chunu chuan min ko nget em le ngala karil ru chuan tong trai na chu ka mang chho mol mol mai a hnu dewa phei chuan ka mai mi ching topa minute nga vel chu tianga kan kal hnu a chun ka menga kan khopeng chu kan lo thleng ta reng mai chu nu chu a chuk thura champhai rot lama chuan chakem em mai hian atlan zui ta ni ka thil ton chu ka ngai tu le ta ka hlau boka tuimuk le kan khopeng in ka rei ka ti ber tum ani hian ome sana chu kan ina peng kona ka chola kanin khan dar khat lem ni som ni nia hetia kan khopeng ka thlen hnuaken le hian dar khat le achan ve che lo ni aum zia chuan kan tlan chak hle ti na ni chu amak ve khop mai chutia kan om ha dam hnuwa chuan ka om zona chun ka tho chu no tu om tatlat maya rang takin kanina khanu min ko na kha kor kha lo tret vek mai lo ni ka kor hak thua pathum chu a tre vek ba ka kanute hnuai ve chu kut pha tiat vel hian alo tu kur mai bok thil mak ve tak chu ni